thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome thon thu ngai nom deuh ngai thalengu o rashaman ring ei ti ani kumtam takkal ta khan kia to khopuya mi puite chuan ring ei lau em an neya thu thanga chuan chu ring ei chu zana rashaman ge ta chuan aron in lar thina chulai huna kaltlang piang chu alo man thina ni antia ami man to tereng reng an bohlen mak zela wangin alo ei nge ani an ring ani chuwang chuan khopui mai ni lo an kho thenom te thleng chuan an hlau em ya ni atlak to chuan rashaman ge da chuan an kalngam ngai reng lo ani chu ti lai chuan ke to khopuya chuan general pakhat raiko hi a oma a hwaisen em awangin a hming po a thang hle renga oya ya ma tlanga hring ei rual alo bei to hring ei ho tupa wine aya mishing thisen in thin te nen lam min an lu atan vek mai ni hepa hwaisen takhi pasal tha hwaisen rualin an sui reng boka alaka anrin om ema anjinga hian mi panga hwaisen zualbi an oma tlai kha chu chung pasal tha panga te chuan cho an eya an thleng kum chuan Japanese zoo sek an ina sangha chi sang sang a helte a chumte a hemmin te ein an ridar tara anjinga pasal tha pakhat na hojo chuan a thian te hna chuan tunai thu thang hi in lo hre em ni tlak to chuan rashaman ge ta son hringei a local thina chulai huna kalapiang aman thina nin ti chu a hantia pasal tha panina water na be chuan chu tiang thuai omlo soite su kan purai ko hian oyama han hring ei zong chu a that vek tolom chu wangin ithil soi hi thu dikani theilo tha mai po lom ta se khopuya an loin lar ngam tu lowang a chan chu an lagam ti a hriat vai chuan kan pu hian a beile nga lani mai atia pasal tha pakhat na chuan chu do chu amin putinami a hanti chuan pasal tha panina watana be chuan dilove dot isoi chu katilo na se mi chman lai thon thu soi mai aniang rin tur chi akangai lo alo tia hojo chuan chu ti chu huna ngei vokalin vo fiala that chu atitamaya watana be chuan lawanga an ngai tur chu du lovin te reng mai ke ma ngei ka vokalanga ka vo fiange atita ti chuan watana be chu kaltur chuan in puwa chata angun nam sei tak chu akong hrena chuan a han thiata a indo koro aha a thir khum lian tak mai chu a khum boka kaltura a in pe nu chuan a thian te hna chuan rashaman ge chu ka kal ngei ani ti fiana turin thilmin peta cheu atia anjinga pakha chuan lekha puan zial le india pen tuile aziana tur brush hi arona ti chuan a thian te pali chuan an hming an ziak ta dan dana an thil zia chu lain watana be chuan hi kengin rashaman ge ta chuan kawatarange ti chuan laktuk zinga ka kal nge ni ti inva en theng hringei pani khatpo kawaman mial mai theisin ti pain na sakura chuan alona atlan liam tani zan chu athim hle maya kong han chun eng turin tha adelova arsila an lang der lo bok chu zan thim tak mai ti thim bel cha turin thlipui aron tlea ruada samang khengi daron sur boka thlila chu tlanga chingni ram angmain arihum mai boka mi pa ngai tan chuan chu zan rap thak taka pon han chuangam chi zia zang ani lo na se watan la be chu mi hwai senania chu mai baka athu soi adik nge ni ti fialo chuan amhinga hleu thei tlata chu wang chuan zana chuan kal zela chu ti lai chuan a thian te ve thung chuan an thian pa kal liam ri chu are tak nu chuan an in kong khar chu an han khar tola
mei chemin an thut huala an thian pa kalta chu an ril ru te chuan an ngei to zuya hring ei milian chu awa mu tak tak ngem an tiril ru neu neu hlomani atopa chuan Rashomon Gate chu Watanabe chuan awa thleng ta a ma se a han et kwal chiang hnu po chuan hring ei chu a mu hau lo maya karin dan reng ani helai hian hring ei chu an om hau lo mei che thon thu soi mai mai ni hi hele ka them ka ken hi ka thian te mu tur chuan ka taranga vanui so turin ka kirle nga lang atia ti chuan a thian pali te hming chuan le ka them chu gate a chuan atara asakora chuangin kirle atum ta chuti lai tak chuan anung lama chuan mi omang hian a hret tlata chuta tuemani hian ron avin longhak turin aron tia alukhum chu aron pot bet tlet boka tunge ni ti pa chuan Watanabe chuan ron khoi tu chu a han dap kwala chutia akut alek kwal vel na lama chuan kut ang tak mai hi abatok fua amul dur maya thingkung lian tak ang main amum lian hle maya chu vele Watanabe chuan hring ei kut nge ni ti a hreta rang takin angun na ma phoya asat ta mok maya na tia trering takin a zui ngala Watanabe an hring ei a mu chuan mak ati hle maya alo lian nangyang mai gate ai puna sanga amit tela chu ni in dar thlang a chun tlet ang main atleru maya akalian puila chu a ang zau em maya a thok pa chuan mai aron thachok hum mai boka chu hring ei chuan Watanabe chu ti hlau tum hle ma se Watanabe chuan amit po a khap ei lo hring ei chu a thane izong ina beya rengel anin be nu chuan chu hring ei chuan a hne a in ring talova tlan chiat atum ta a Watanabe chuan thei pato pina ve boka ma se hring ei chu a lian zok bok sia a phatalova relo te chuan tlan bo ta ni Watanabe chuan gate bula anin be na lam chu pan le a asakora tang chuan a chuka engemaw hi apal tanok maya enge ni tia azuk en chia chuan hring ei ban lian pui mai asa thak kha alo ni ranga a thian te hnena a thil ton a tak nge ni ti an rin theina tur a hon thei tur chu alom hle maya uluk takin a chara a hon ta a ina thlen chuan hring ei ban chu a thian te ma chuan han the thla a thian te chuan an lo ngai sang hle maya a polin ruai ro pui takan theta a chu chanchi chu ya kia tole aram chevela chuan alo dar ta hle maya hring ei ban ron en tur chuan mi chi sang an ron kal khom ta ni Watanabe chuan hring ei ban chu da that dan tur angei to ta a hring ei ban nei tu kha a hlau a re hnuwa chuan aron aban ron la turin alo kal le nge aring tlat meya chu bang chuan thing rem om khauber mei chi atlang thira kil be tlat asiam tir ta a chu da chuan ban chu dain a chin ri tak mei chu hon mai thelo turin a char bet tlata chu thingrem chu a pindana dain a ma nge chuan a veng ta ni zan kha chu kong khar kik thom hi a hria a lu an ron dila chia hloin kong khar awa hon chuan Peter pakhat mel zom tak mai alo nia tunge nia engti tura local nge tia an zo chuan Peter chuan lui chunga changin an pu ber no sen laia en kol thin tu ani thu aron cheya ama chu hmu tir turin angen ta ni chia hlo chuan apu hena mikhwal anei thu hril turin local ta a Watanabe chuan zana a local chu bak atiru hle maya ma se amange en kol thin tu anu angmeya a en thin kha angei to chua chuan aril ru chu anem le ta chia hlo hna chuan an mikhwal chu ron lu tir turin atita ni chu Peter lo lu chuan an hanin chi bai te a kapu Rashomon Gate ta hringei be thu hi ke mitom te hian ka lo hre ve a mi lo soi hi adik reng em ni hringei ban chu itan chum em ni alo ni nge ni chuan ithil ti hi fak iphu hle ni atia Watanabe chuan a ban ringot tan lova ama kaman tel lo ha karil lo shom viau zoka sin alo tia Peter chuan hringei ban itan the ania ka chuang tak zet che ni I huai san hi tekin pha ka ni lo ka thi ma nge ya ka du ber chu he ban hi mu nge ya ni atia
angem ngol hle maya ma se wata na be chuan apoi ka ti khop mai ma se idu chu ka ti hlo tling theilovang alo tia Peter chuan in wangin mo atia wata na be chuan na chan chu hring ei te hi phubalak chin takan nia thingrem hi ka hon vai chuan enge thleng don a hriat lo thok le khata alo lang thutanga aban hi aron le mai ang ti a hlom chu wang chuan a lom ada na tur hian thingrem a bik takin ka siam tir ni eng thing po thleng se tu ma ka hmu tir theilo ati ta thlata Peter chuan ifim khurna chu tha thove a om thove ma se eno sen lai en kol thin tu che ka nia ka dil na te chu inol thei don em ni I hoi sen zia ka hriat vele zing po hak zo lovin ka local ngala ni hi atia wata na be chu ril ru boy le maya ma se a ril ru chu a thak du chuang lova Peter chuan min ring lo mi nge hring ei tan en thatu ka ni ring zo ati chuan wata na be chuan ni love chu tiang chuan ka ring ho lo che a chan chu ka no sen lai min en kol thin tu in ni miawa atia chu vele Peter chuan chu tin ni chuan ka dil na chu pom mai ro ka dam chung hian voi khatal chu hring ei ban chu en ve ngei ka du ni ati tal maya a to pa chuan wata na be chuan tel thei talova chu ti min dil na se ma min ron zui ro ati ta a pindan lama chuan Peter nen chuan an in zui lu ta pindan chung an thlen chuan wata na be chuan uluk takin kong khar chu han khar te te a pindan kil khata thingrem om khawle rit tak mai chen chu a hong ta Peter chu kovin en turin atia Peter chuan khoi mo kan en te ang tin lim em in ron kala voile khata ban chu zuk lain in hor dur khoparinga awin ka ban ka nei le ta ka van nom em atia Peter atangin hring alien em a chuan ron chang ta wata na be chuan makati em wangin chet na chang a shelok lova ma se hring ei alo be ship to kha a han hu le chuan chu hring ei chu thangei atum ta rang emin angul na ma phoya a che ran em wangin hring ei po chu asat man tre pa ma se in chunga zuangin hring ei chhum kara chuan abo ta dei maya chu pasal tha chuan hring ei a that le talo chu a thin urin ha chang a thiala do thei taka alo lam le nga bak ti thei anei si lo ni hring ei la chuan wata na be chak zia le hoi sen zia hriat chen em wangin ke to khopuya chuan boina aron siam le ngam to lova ti chuan chu khopui chu ama ang pokanun nuamin a le ta zana po hlo angai to lo tun thleng hian wata na be hoi sen na hi an thereng ani ka zong kha ani